Tirhkohte thiltih bung 22na Unaute u, pate u, tuna in hnenah ka thiamna thu ka hrilh dawn che u hi ngaithla rawh u, a ti a. Tin, Hebrai tawngin an hnenah thu a sawi tih an hriat vel leh an ngawi leh zual a. Tin, ani chuan, Juda mi ka ni a, Kilikia rama Tarsa khua piang ka ni. Nimahsela, he khuaah hian Gamaliela ke bulah chuan zira seilian ka ni. Min thlahtute dan awmze kher mai tak chu zir thina awm ka ni. Vawiina nangmahni zawng zawng an ang tak hian Pathian tana thahnem bawk thin ka ni. Tin, he kawnga mite hi tihhlum hial khawpin ka ti ka ti duh dah thin a. A hmei a pain ka phuar a, tan inah ka khung tir thin a. Puithiam lal ber leh upa te zawng zawng pawhin chung thu chu mi hriatpui thei e. An hnen ata pawh unaute pek atan lehkha ka hmuh kha. Tin, Damaska khua awm apiang an hrem atan phuar chunga Jerusalem khua hruai turin ka kal kha. Paula'n a pian thar thu a sawi. Tin, ka kal a Damaska khaw kiang ka thlen chuan chawfak hun laiin thawk leh khatan van ata eng nasa tak ka velan a lo eng ta phut a. Tin, leiah ka tlu a, ka hnenah, Sawla, Sawla, nangin engati nge mi tih duh dah hi? tiin aw ka hria a. Tin, keiin, Lalpa, tunge i nih? tiin ka chhang a. Tin, ani chuan ka hnenah, Nazareth Isua, i tih duh dah hi ka ni, a ti a. Tin, ka thiante chuan eng chuan hmuna mi betu aw erawh chu an hre lo. Tin, keiin, Lalpa, enge ka ti ang? ka ti a. Tin, Lalpa chuan ka hnenah, Tho la, Damaska khuaah lut rawh. Thil zawng zawng i tih tur ruat apiang an hrilh ang che, a ti a. Tin, chu eng ropui avang chuan khua ka hmu thei ta lo va, ka thianten kutin mi kai a, Damaska khuaah ka lut ta a. Tin, mi pakhat, Anania, dan kawnga Pathian ngaihsak leh chuta Juda awm zawng zawng hnena hming tha chu ka hnenah a lo kal a, ka kiangah a ding a, ka hnenah, Ka nau Saul, min var nei rawh, mi ti a. Tin, chumi lai tak chuan amah ka han hmu ta a. Tin, ani chuan min thlahtute Pathianin a duhzawng hria leh mi fel taka chu hmu a, a tawngka hria ah pawh a ruat tawh che a. I hmuh leh i hriat thu ah khan mi zawng zawng hnenah ama thu hretu i ni ang. Tin, enga ti nge i la awm reng le? Tho la, ama hming lam chungin baptisma chang la, i sual te thleng fai ta che, mi ti a. Jentail te hnena thu hril turin pawl a ko a ni. Tin, Jerusalem khuaah hian ka hawn leh hnuin Pathian biakina ka tawngtai laiin eng lovin mi zel a. Tin, hmanhmawh la, Jerusalem khua ta chhuak rawh. Ka chanchin i hrilh tur chu an pawm dawn loh hi a mi tih lai ka hmu a. Tin, keiin Lalpa inkhawmna in tina a ringtu che apiang tan ta a ringtu che apiang tan inah khunga ka vuak thin kha an hre si a. Tin, i thuhretu Stefana thisen an chhuah lai khan kei pawh a kiangah ka ding a, ka lo rem ti a, a tihlumtute puan te ka veng hlawm. bawk a ni, ka veng hlawm bawk a ni, ka ti a. Tin ani chuan, Kal rawh, heta tanga hla taka Jentail te hnenah ka tir zawk ang che, mi ti ta a, a ti a. Tin chu thu thleng chuan an ngaithla a. Tin aw ring takin, Mi hetiang nek hi khawvel ata ti boral rawh u, nung nungtui a ni lo ve, an ti ta a. Tin an au va, an puan te an hlip a, an paih a, vaivut an van vawrh a. Chutih chuan sipai hotu Lalber chuan Paula chu kulh bing chhunga hruai luh thu a pe a. A chungah chuti em a, an au chhan chu hriat nan vuak chunga chhal turin a ti a. Tin, savun hruia an phuar belbawm zawhin Paula'n a kianga ding sipai za hotu hnenah chuan, Rawmi reng reng in vaw thei em ni? Thiam loh chantir hnu pawh ni si lo leh nghal, a ti a. Tin, sipai za hotu chuan chu chu a hriat ve leh sipai hotu lalber hnenah chuan a kal a, I thil tih tur hi fimkhur teh khai, he mi hi Rawmi a lo ni e, a ti a, a hrilh a. Tin, sipai hotu lalber chu a lo kal a, a hnenah, Rom mi i ni maw? Mi hrilh rawh, a ti a. Tin, ani chuan, Ni e, a ti a. Tin, sipai hotu lalber chuan, Chu mi khaw mi ni turin kei zawngin tangka tam tak ka seng asin, a ti a, a chhang a. Tin, Paula chuan, Kei zawng Rom mi reng apiang ka ni, a ti a. Tichuan, nghaisa chunga chhal tumtute chuan ani chu an kalsan ta nghal a. Sipai hotu lalber pawhin Rom mi a ni tih a hriat chuan a hlau va, a phuar avangin a hlau bawk a. Sanhedrin hmaah Paul a ding. Tin a tukah chuan Juda ten eng vangin nge Paul an hek tih hriat fel tumin sipai hotu lalber chuan ani chu a phelh a. Puithiam lalte leh roreltute zawng zawng te inkhawm tur thu a pe a, Paula chu a hruai chhuak a, an hma a din tir ta a. Bung 23. Tin, Paula chuan roreltute chu a en reng a, Unaute u, vawiin thlengin Pathian mithmuha tha lama ka hriat apiang tiin ka awm thin e, a ti a. Tin, Puithiam Lalber Anania chuan Paula kianga dingte hnena a ka bensak turin a ti a. Tin, Paula chuan a hnenah, Nang lung pal hnawih var pa, Pathianin a beng zawk ang che. Nang, dan anga mi ngaihtuah turin i thu a, dan lo anga mi ben tur i ti vei a ni maw? a ti a. Tin, a kianga miten, Pathian puithiam lal ber i hau vei maw? an ti a. Tin, Paula'n, Unaute u, puithiam lal ber a ni tih ka hre lo a ni. I chipuite hotu chungah thu tha lo sawi suh tih pawh ziak a ni si a, a ti a. Tin, Paula'n a then Sadukai te, a then Farisai te an ni tih a lo hriatin roreltute zingah chuan a au va, Unaute u, Farisai ka ni. Farisai fapa pawh ka ni. Mithi thaw leh beiseina thu-ah chhuahchhalin ka awm a nih hi, a ti a. Tin, chu chu a sawi zawh chuan. Farisaite leh Sadukaite chu an inhnial a, roreltute chu an inkhing ta a. Sadukaiten mithi thaw lehna reng a awm lo, vantirhkohte thlaraute pawh a awm hek lo, an ti thin. Farisaite erawh chuan chu mi kawng pahnih chu a awm tih an awih si a. Tichuan, nasa takin an buai ta a, Farisaite lama mi lehkha ziaktu thenkhat an ding a, an hnial a. He mi hi engmah a sualna kan hre lo ve, thlarau pawhin vantirhkoh pawhin ani hi bia pawh ni sela, Eng nge pawi ang? an ti a. Tin, an inhnial nasat deuh deuh avangin sipai hotu lal ber chuan Paula chu an pawhsawm a hlau va, sipaite hnenah zuk kala an zinga ta kulh binga hruai chho lui turin a ti a. Tin, a zanah chuan Lalpa chu Paula kiangah a ding a, Thlamuang takin awm rawh, Jerusalem khua ka thu i hriattir ang bawk hian Rome khuaah pawh i hriattir tur a ni, a ti a. Paula thah tumin an piar. Tin, ni a chhuahin Juda te an tang rual a, Paula an thah hma loh zawng engmah ei a bar lo turin chhia an chham a, chu mi thu phiartute chu 40 aia tam an ni. Tin, anni chu puithiam lalte leh upa te hnenah an kal a, Paula kan thah hma loh zawng engmah tem lo turin chhia kan chham ta vek a ni. Chuvangin, nangin roreltute nena thu fel leh zuala ngaihtuah tum angin, in hnena hruai thla turin sipai hotu lalber hnenah pe hel deuhin han sawi rawh u. Inkiang hnai a thlen hma pawhin keini amah that turin kan inpeih reng e, an ti a. Nimahsela Paula farnua fapain an chan thu chu a lo hria a. Kulhbingah chuan a va lut a, Paula chu a va hrilh a. Tin, Paula chuan sipai za hotu pakhat a ko va, He tlangval hi hotu lalber hnenah chuan hruai rawh, a hnenah thu eng emaw sawi tur a nei a ni awm e, a ti a. Chutichuan sipai hotu lalber hnenah chuan a va hruai a. Paula mi tang khan mi ko va, He tlangval hi i hnena rawn hruai turin mi tir a, i hnenah thu eng emaw sawi tur a nei a ni awm e, a ti a. Tin, sipai hotu lalber chuan a kuta a chelh a kutah a chelh a, a kal hranpui a, a rukin, Eng nge mi hrilh tur i neih chu? tiin a zawt a. Tin, ani chuan, Paula thu chu fel leh zual deuhva i ngaihtuah tur angin, naktukah roreltute hnena hruai chhuk turin Juda ten dil che an remti tlang a. Nimahsela, an thu lo awih suang che. An zinga mi 40 aia tamin an chang reng a, chung mite chuan amah an thah hma loh chu engmah ei a bar lo turin chhia an chham a. Tunah hian i thu nghakin inpeihsain an awm reng a ni, a ti a. Tin, sipai hotu lalber chuan tlangval chu a kaltir a, Heng thu hi mi lo hriattir tawh tih tumah hrilh suang che, a ti tlat a. Ram awptu Felika hnenah a rukin Paula an hruai. Tin, sipai za hotu pahnih a ko va, zan mut reh hunah Kaisari khawthlenga kal turin sipai 200 nen, sakawr chungchuang mi 70 nen, fei keng mi 200 nen siam rawh u, a ti a. Tin, ram awptu Felika hnenah chuan him taka an thlentir theih nan Paula an chuan tirna turin sate sate lo siam tur a ti bawk a. Tin, hetiang hian lehkha a ziak a, Claudia Lucian Felika Ram awptu tha ber chibai a buk a che. He mi hi Juda ten an man a, an thah dawn laiin an hnenah sipai te hruaiin ka kal a, Rom mi a ni tih ka hria a, ka chhan chhuak ta a. Tin, an hekna chhan hriat ka duh a, an rorel te hnenah ka an roreltute hnenah ka hruai chhuk a. Chute chuan an dan thu engah te emaw hek a ni tih ka hria a. Nimahsela, an hekna thu-ah thihna leh phuarna khawp meuh turin Engmah ka hre si lo. Tin, Juda ten amah an chang tih miin min hriat tir ve leh i hnenah ani hi ka rawn tir ta nghal a ni. A heltute pawh a chunga thupawi an neih apiang i hma sawi turin thu ka pe bawk a, tiin. Chutichuan, sipaite chuan a thupek ang chuan Paula chu zan a zan a zanin an hruai a. Antipatri khua an thlenpui a. Tin, a tukah chuan sakawr chungchuang mite chu a hnena kal zel turin an kirsan a. Kulhbingah chuan an kal leh ta a. Tin, anni chuan Kaisari khua chu an thleng a, ram awptu hnenah lehkha chu an pe a. Paula pawh a hmaah an dintir a. Tin, ram awptu chuan a chhiar zawhin Paula awmna ram a zawt a. Tin, Kilikia rama mi a ni tih a hriat veleh a hektu che pawh chu an lo thlen hunah i thupawi ka ngaihtuah ang, a ti a. Tin, Heroda inah ven tur thu a pe a. Bung 24na Juda ten Paula an hek. Tin, ninga chinah puithiam lalber Anania a lo thleng chhuk a, upa tute emaw nen, a hming Tertulla thusawi thiam pakhat nen. Tin, Paula chunga thupawi chu ram awptu hnenah an sawi a. Tin, Paula chu an koh chhuah hnu chuan Tertulla chuan amah a hek tan a, Felix tha ber, nangma zarah thlamuang em emin kan awm avang leh i enkawl avanga he chite tan hian sualte khap thatin a awm thin avangin Kumkhuain khawiah pawh lungawi takin kan lawm thin. Amaherawh chu i tan ninawm lutuk nih ka duh lo va, i i nunnemna in thu kam khat erawh chu mi ngaihthlak sak turin ka ngen a che. He mi hi mi huatthla la tak, khawvela Juda te ho zawng zawng chawk buaitu leh Nazareth mite pawla an an tupa ber pakhat a nih kan hria a. Pathian biak in tih bawlhhlawh a tum bawk a, chuvangin kan man a. Nangmah ngeiin chhuahchhalin kan hekna thil zawng zawng hi ama lakah i hre thei ang, a ti a. Tin, Juda-te pawh chuan chung thu chu chutiang chu a ni tiin an tanpui ve a. Felika hmaah Paula'n a thiam thu a sawi. Tin, ram awptu chuan thu sawi tura Paula chu kuta a zah ve leh Paula chuan, Nang kum tam tak he chite rorel saktu i nih ka hriat avangin lawm takin ka thiamna thu ka sawi dawn hi. Jerusalem khuaah Pathian be turin ka han kal a chin chu ni 12 lo liam a la ni lovang tih i la hre thei ang. Pathian biakinah pawh inkhawmna inah te pawh khuaah pawh tumah ka hnial leh mipui ka fuihpawrh an nin mi hmu hek lo. Tunah pawh an mi hekna thu hi i hriatah a bul an chhui chhuak thei hek lovang. Nimahsela, he thu hi i hnenah ka inpuang ang. Pawl hrang an tih kawng dan angin min thlahtute Pathian ka be thin. Dan leh zawlneite lehkhabu a ziak zawng zawng ringin, tin, mi felte leh fel lote thawh lehna a awm ang tih Pathian lamah ka beisei a. Heng hote pawh hian chung chu an awih ve bawk si a. Chu mi avang chuan Pathian hnen lama lamah leh mihring hnenah pawh rilru sual lo mawlh hi vawn ka tum fo thin. Tin, kum tam tak hnuah hian Jerusalem-a ka chipuite hnenah thil pek tur leh satalh tur rawn kengin ka lo kal a. Tin, chung thil ka pek lai chuan mipui tel lovin, bengchheng lovin, Pathian biakinah thianghlimin mi hmu min hmu a. Nimahsela, chutah chuan Asia rama mi Juda tute emaw an awm kha. Chungte chuan ka chungah thu an neih chuan hetah hian i hma awmin min hek tur a ni. A nih loh leh heng mite ngei hian roreltu te hmaa ka din lai khan ka tihsual eng nge an hmuh sawi rawh se. He thukam khat avang hian a nih nghal loh chuan an zinga dingin mithi thaw lehna thuah vawiinah hian in hmaah chhuahchhalin ka awm a nih hi ka tih kha a ti a, a chhang a. Tin, Felika chuan kawng thu chu a lo hre hle tawh a, sipai hotu Lalber Lusia chu a lo thlen thlak hunah in thu ka la rem ang tiin thu chu a dah ta rih a. Tin, Paula chu duat deuh va A thiante rawngbâwl sak khap lova ventir turin sipai za hotu hnenah chuan thu a pe a. Felika leh a nupui Drusili hmaah Paul a ding. Tin, ni engzat emaw chinah Felika chu a lo kal leh a. A nupui Drusili Juda hmeichhia nen Paula chu a kohtir a, Krista Isua rinna thu chu a ngaithla a. Tin, Paula chuan felna thu te, insum thu te, rorelna lo la awm tur thu te khun taka a hrilh laiin Felika chuan hlauhawm a ti em a, kal Kal leh ta rih rawh, hun remchang ka neih hunah ka kawp ang che, a ti a. Paula'n tangka a pek a beisei bawk a, chuvangin a koh zing deuh a, a be thin a ni. Nimahsela kum hnih a vei hnu chuan Porkia Festan Felika chu a thlak ta a. Tin, Felika chuan Juda-te zingah hming that a duh a, Paula chu phuar sain a hnutchhiah ta a. Paula'n Kaisara hnena thuthlen a ngiat, bung 25 na. Chutichuan, Festa chuan ram chu a awp ta a, tin ni thum chinah Kaisari khua atang chuan Jerusalem khuaah a han kal a. Tin, puithiam lalte leh Juda puipate chuan a hnenah Paula chungchang thu chu a chhe lamin an lo hriattir a. Jerusalem khua han hruai han hruaitir turin khawngaihna an lo ngen chiam bawk a, kalkawnga lo chana thah an tum a. Nimahsela, Festa chuan. Paula chu Kaisari khuaah an veng reng a ni. Kei pawh rei lo tean ka haw dawn e. Chuvangin chu mi chuan sualna a neih chuan inzinga thunei apiangin mi zui thla sela hek rawh se, a ti a, a chhang a. Tin, an zingah chuan ni riat emaw, ni sawm emaw lo liam chu a cham lo va, Kaisari khuaah a haw thla ta a. Tin, a tukah chuan rorelna thut phah a thu a, Paula chu rawn hruai turin thu a pe a. Tin, ani chu a lo thlen chuan Jerusalem khua mi Juda lo chhukte chu a velah an ding a, a chungah thupawi tam tak rit tak tak an sawi an sawi a, a bul erawh chu an chhui chhuak thei si lo va. Tin, Paula chuan a thiamna thu a sawi a, Judate dan chungchangah te, Pathian biakin thuah te, Kaisara chungah te pawh thil reng reng ka tisual lo ve, a ti a. Nimahsela, Festa chuan Judate zinga hming that a duh a, Paula hnenah chuan, Jerusalem khua kan kal a, khitah ka hma heng thu hi rel i duh em? a ti a, a chhang a. Paula erawh chuan, Kaisara rorelna thut phah hma Romi rel sakna turah hian ka din hi. Juda te chungah thil engmah ka ti sual lo. Nang pawhin chu chu i hre chiang hle si a. Misual ka ni a, thihna khawp meuh thil ti ka nih chuan thih pawh ka hnial lo ve. Nimahsela, heng ho min hekna thil hi a bul engmah a awm loh chuan tumahin an hnenah min pe thei lovang, Kaisara hnenah ka thlen ang, a ti a. Tin, Festa chuan a rorelpuite a biak rawn zawhin, Kaisara hnenah thlen i tum vei a, Kaisara hnenah i kal mawlh ang chu, tiin a chhang a. Agrippa leh Berniki hmaah pawl a ding. Tin, ni engzat emaw chinah chuan Lal Agrippa leh Berniki chuan Kaisara khua an lo thleng a, Festa chibai an buk a. Tin, ni tam tak chutah chuan an cham avangin Festa chuan Paula thupawi chu Lal hnenah chuan a sawi a. Felika khan mi tang tu emaw a hnutchhe a, Jerusalem khua ka awm lai khan puithiam lalte leh Juda upa ten a chungchang thu min hrilh a, thiam loh chantir an ngen a. Tin, keiin an hnenah an hekna leh a hektute an inhmatawn a, an hekna kawngah a thiamna thu sawi vena remchang a hmuh hma loh chuan mi reng reng hrem tura thlah hi Rome khua mi dan a ni lo ve, tiin ka chhang a. Tin, heta An lo thlenin rei rial lovin na tukah chuan rorelna thut phah ka thu a, chu mi chu han hruai turin thu ka pe a. Tin, a hektute an din laiin ka rin ang rengin a chungah sualna thupawi engmah reng an sawi si lo va. An sakhaw dante leh Isua mi pakhat thi tawh Paula chuan a nung leh a ni tiin a sawi a. Chuti avang chuan a chungah thubuai te an nei a lo ni zawk a. Tin, keiin chung thute chu ngaihtuah ngaihna reng ka hre lo va. Jerusalem khua kal a khita a chung thu chu rel sak a duh leh duh loh ka zawt a. Nimahsela, Paula chuan Lalber rel a khek a ngen ta zawk a. Chuvangin Kaisara hnena hnen a ka kaltir theih hma loh chuan veng turin thu ka pe a, a ti a. Tin, Agrippa chuan Festa hnenah chuan, Kei pawh chu mi thusawi chu ngaihthlak ka lo duh fo reng a ni, a ti a. Tin, ani chuan naktukah a thusawi ngaithla ang chu, a ti a. Chutih chuan a tukah chuan Agrippa leh Berniki chu ropui takin an lo kal a, thusawina inah an lo lut a. Sipai hotu lian te nen, khua mi tha deuh deuh te nen, tin Festa thuin Paula chu an rawn hruai luh tir a. Tin Festa chuan, Lal Agrippa leh heta kan zinga awm zawng zawng te u, he mi in hmuh hi a ni. A chungchang thua Judate zawng zawngin an zaiin nung tawh lo tur tia a va. Jerusalem khua leh heta min biakna kha nimahsela thihna khawp meuhin engmah a ti lo tih ka hria. Tin an amahin Lalber hnena thlen a tum avangin tirh ka tum a ni. Nimahsela, a thu mumal engmah ka la hne ka lal hnenah ziak tur ka hre si lo va. Chuvangin in hmaah ka rawn hruai chhuah hi. Lal Agrip, nangma hmaa rawn hruai bik deuh ka ni e. Chhuah chhalh zawha eng emaw tal ziak tur ka hmuh theih nan. Mi tang Lalber hnena tirha a chunga an hekna thu hriat tel tir loh chu at thlak niin ka hre si a, a ti a. Bung sawmhnih parukna, Agrippa hmaah Paula'n a thiam thu a sawi. Tin, Agrippa chuan Paula hnenah chuan, I thiamna thu i sawi thei e, a ti a. Tin, Paula chuan a kut a phar a, a thiamna thu a sawi a. Lal Agrip, Juda ten mi hekna zawng zawnga ka thiamna thu vawiinah hian i hma ka sawi dawn avang hian lawmin ka inhria. Hei hi ka lawmna ber a ni. Judate zingah dan leh thubuai zawng zawng kawnga i fin ngawt avangin, chuvangin muang taka mi ngaihthlak sak turin ka ngen a che. A tira ka naupan lai ata ka chite zingah leh Jerusalem khua ka awm dan kha Juda zawng zawngin an hria e. A tir ata ka chanchin an hria e. Khatia kan sakhaw pawl kher mai ber dan pangaia Farisaia ka awm kha an duh chuan mi sawipui thei a ni. Tin, Pathianin min thlahtute hnena thu a tiam kha beisei kawng thu-ah hetah tunah rorel saka ka din hi. Chu thutiam chu kan hnam sawm leh hnam hnihin a chhun a. A chhuna zana Pathian rawng thahnem ngai taka bawlin hmuh an beisei thin. Aw Lalpa, chu mi beisei thu avang chuan Juda ten mi hek a nih hi. Pathianin mithi te a kai tho tih hi enga ti nge awihawm loh va inruat ni. Kei pawhin Nazareth Isua hming kalh lamin thil tam tak ti ila thain ka lo ring thin a. Chu ang chu Jerusalem khuaah ka ti bawk thin a. Tin, Puithiam Lalte hnen atangin thu ka hmu a, mi thianghlimte zinga mi tam tak tan inah tan inah te ka khung bawk thin a. An tihhlum laiin tihhlum rem ti lamah ka tang bawk thin. Tin, inkhawmna in tinah ka hrem fo va, Isua thu sawi sawi sawhtir ka tum hram thin. Tin, an chungah ka kawlh em em a, ram dang khawthleng pawhin ka ti duh dah thin. Paula'n a pian thar thu a sawi. Chutiang ti tur chuan Puithiam Lalte thu hmu leh an tirhna lehkha kengin Damaska khuaah ka kal a. Tin e, Lalpa, ka kal laiin chawfak hun a ni a, vana ta eng eng emaw ni ni eng aia eng zawk keimah leh ka kalpuite velah engin ka hmu a. Tin, kan zaiin leiah kan tlu a. Hebrai tawngin, Saula, Saula, nangin enga tinge mi tih duh dah? Chhunna tiang khen i tan, chhunna tiang khen i tan a na e, tiin mi tiin aw ka hria a. Tin, keiin, Lalpa tunge i nih? ka ti a. Tin, Lalpa chuan, Isua i tih duh dah hi ka ni, nimahsela tho la ding rawh. Heng i thil hmuh te leh i hnena ka la inlarna tur thil te nen, chu mi rawngbawlah leh hretu a siam tur chein i hnenah ka rawn inlar a nih hi. Mi zawng zawng leh Jentail te kut ata ka chhan him ang che. An mit ti var turin an hnenah ka tirh che hi. Chutichuan thim chu eng lamah an hawisan ang a, Setana thuneihna chu Pathian lamah an hawisan ang. Sual ngaihna thiamna an hmuh nan leh min rin avanga thianghlim tawhte zinga rochan an neih nan a ti a. Paulana rawngbawlna thu a sawi. Chuvangin Lal Agrip, vana mi inlara chu ka hnial lo va, a tirin Damaska khua mite hnenah chu mi hnuah chuan Jerusalem khua mite hnenah te, Judai ram tina mite hnenah te, Jentail te hnenah te pawh sim hming pu tlaka thil ti a, sima Pathian lam an hawina turin ka hrilh zawk thin a ni. Chung avang chuan a ni, Juda ten Pathian biakinah min man a, min tihhlum an tum tak ni. Nimahsela, Pathian hnen atanga tanpuina ka hmuh avangin, vawiin thlengin mi tete leh mi liante hnena thu hriattirin ka la awm reng a. Zawlneite leh Mosian lo thleng tur an tih thu chauh lo chu thu dang sawi lovin, khatia Kristan hreawm a tuar anga, tin, mithi zinga ta a thawh leh avangin mi zawng zawng hnenah leh Jentail-te hnenah pawh eng hmuhtirtu hmasa ber a ni ang an tih thu kha a ti a. Tin. Chutianga a thiamna thu a sawi lai chuan Festa chuan aw ring takin, Paula i a a ni, i zir tamna in a ti a che a nih hi, a ti a. Nimahsela Paula chuan Festa tha ber ka a lo asin, thu dik tak leh thu fing tak ka sawi zawk a nih hi. Heng thu hi Lal hian a hria alawm, a hnenah pawh hlau lovin ka sawi hi. Heng thil hi engmah a hnenah zep a ni lo tih dik takin ka hria e. Heng hi inkila tih a ni si lo. Lal Agrip zawlneite thu i awi em? I awi tih ka hria e, a ti a. Tin, Agrippa chuan Paula hnenah, Rei lo te chauh thlem a, Kristiana mi siam i tum a nih hi, a ti a. Tin, Paula chuan, Rei sela, rei suh sela, nang chauh ka ti lo. Vawiina ka thu hretu zawng zawng pawh hi keimah anga awm atan Pathian hnenah ka dil a ni. Kawlte hi erawh chu bun ve lovin, a ti a. Tin, Lal nen, ram awptu nen, Berniki nen, An hnena thute nen chuan an tho hlawm a, tin, an kal hrang a, an inbia a. He mi hian thihna leh kawlbunna khawp meuh thil engmah a tih loh hi, an ti a. Tin, Agrippa'n Festa hnenah, He mi hian Kaisara hnena thlen lo tiam tawh suh sela, thlen lo tiam tawh suh sela chuan a chhuak mai tur, a ti a. Bung 27-na Rome khaw panin Paula lawngin a chhuak. Tin, Italy rama lawnga kan kal tur thu an tih tluk ve leh Paula leh mi tang dang tute emaw Augusta Paula mi sipai za hotu a hming Julia an kawl tir a. Tin, Adramuteno khaw lawng Asia ram tuifinriat kama khaw awmte tlawh tura chuan turah chuan kan chuang a. Tuifinriatah kan kal ta a, Makedonia rama mi Aristarka, Thessalonika khua mi kan hnenah a awm a. Tin a tukah Sidon khua kan tlawh a, tin Julia chuan Paula a ti tha hle a, intiharh intiharh turin a thiante hnenah a len tir a. Tin chuta tang chuan tuifinriatah kan kal leh a, thliin a ni lo lamah min nem avangin Kupra thliarkar phen thli up lamah kan hawi a. Tin, Kilikia ram leh Pamfulia ram dep tuifinriat kan pelh hnuin Lukia rama Mura khua kan thleng a. Chutah chuan sipai za hotu chuan Alexandria khawlawng Italy ram tlawh tur chu a hmu a, chu miah chuan min chuan tir a. Tin, ni rei tak zawi zawiin kan kal a, harsa takin Knido khaw zawn kan thleng hram hram a. Thliin min hnar avangin Salmoni hrula Kret thliarkar phen thli up lamah kan kawi a. Tin, harsa takin vaukam kan hrut a, Liteng sawl mawi an tih hmun chu kan thleng ta a. Chumi kiangah chuan Lasai khua a awm a. Tin, ni tam taka ral tawh avang leh lunga kal a hlauhawm tawh avangin chawhngei ni chu a lo pel tawh si a. Paula chuan an ni chu a zilh a, a hnenah, Pu te u, lawnga tuna kal hian chhiatna leh boralna nasa tak a thleng dawn tih ka hria e. A sum leh lawng chungah chauh ka ti lo va, keimahni chungah pawh ka ti a ni, a ti a. Nimahsela sipai za hotu chuan Paula thusawi ai chuan lawngpu leh lawng neitu thu a awih zawk a. Tin, thlasik tuar nan liteng sawl chu a rem loh avangin a tam zawkin chuta tanga tuifinriat a kal chhuah a, Foiniki khua thlen hram a, chuta thlasik tuar chu an rawt pui a. Foiniki chu Kret thliar kara liteng sawl pakhat a ni a, hmarchhak leh chhimchhak chhawng a ni. Tuipui a thlipui tleh thu. Tin, chhimthli chu zawi zawi a, a lo tleh ve leh chuan an duhna zawng an duh zawng an hmu emaw an ti a. Thir chakai chu an khai chhuak a, Kret thliar kar kam chu an hrut an hrut a. Nimahsela, reilo te chinah khawmual lam atang chuan thli na tak a lo tleh chhuk ta a. Chu thli chu Euraquilo an ti thin a. Tin, lawng chu a rawn nam fuh a, thli lam a hawi theih loh veleh an thlah ta a. Min len min len ta mai a. Tin, a hming Kauda thliar kar te tak te phen thli up lamah kan kawi a, harsa takin lawngleng chu kan hum thei hram a. Tin, an kaih chhuah hnuin chu chhanna hrui chhanna hrui te an hmang a, lawng hnuai lamah an la vet a, an phuar a, tin puan zarna engkim an ti tlu a, chuti lo chuan liteng sawl surti an tih a len luh an hlau a, chuti chuan min len min len ta. Tin a tukah chuan tui phone in min vawrh nek avang chuan lawnga bungrua chu tuiah an paih tan ta a. Tin a tuk leh ah anmahni kut meuhin lawng bungrua an paih chhuak leh ta a. Tin ni rei tak ni pawh arsi pawh a lang lo va, thlipui na menin min nuai lo va, nun reng kan beisei tawh lo. Tin chaw ei lova rei tak an awm hnuin an zingah pawl ah a ding a, Pute u, Kret thliar karah khan phelh lovin ka tuh kha. Awi a, heng chhiat leh boralna hi thlen lo tur in ni na le. Nimahsela, tunah pawh hian thlamuang taka awm turin ka fuih a che u. In zingah tumah in nunna in hlauh dawn lo ve. Lawng erawh hi chu a bo dawn a ni. A ta ka ni a, a rawn ka bawl thin Pathian kha. Chu mi vantirhkoh pakhat nizan khan ka kiangah a lo ding a, ka hnenah, Paula, hlau suh, Kaisara hmaah i ding tur a ni. Tin ngai rawh. Lawnga i hnena kal zawng zawng te pawh hi Pathianin a pe a che, mi ti a ni. Chuvangin Pute u thlamuang takin awm rawh u, Pathian ka ring e, mi hrilh ang zelin a awm dawn. Nimahsela thliar kar engah emaw min len chhuak tur a ni, a ti a. Tin, Adria, tuifinriatah thliin lehlam lehlamah min len min len a. Zan sawm leh zan li a tlin zan chuan zan laiah emaw lawng mite chuan khawi khawmual emaw thleng dawnin an inhria a. Chutih chuan tui thuk lam an teh a, hlam 20 niin an hria a. Tin, rei lo teah an teh leh a, hlam sawm leh hlam nga niin an hria a. Tin, lawng mei lamah thir chakai pali an thlak a, chuti lo chuan lungchhe hmunah min len chhuak hlauh dang e tih an hlau a. Tin, khawvar hlan an nghakhlel hle mai a. Tin, Lawng mite chuan lawng hnar lamah thir chakai te thlak tur anga ti darin lawng leng chu tuifinriatah an thlak a, lawng chu tlansan an tum a. Chutih lai chuan Paula chuan sipai za hotu leh sipai te hnenah chuan, Heng ho hi lawnga an awm reng loh chuan in him thei lovang a ti a. Tichuan sipai te chuan lawng leng hrui te chu an zai chat a, an thlah ta a. Tin, khawvar dawn lai chuan Paula chuan mi zawng zawng chu chaw eiah a tir a, Vawiin hi ni sawm leh ni li a ni tawh. Engmah ei lovin in nghak a, in nghei reng a ni. Chuvangin chaw ei atan ka tir chiam a che u, in damna tur a nih hi, in zingah tuma samzai pakhat mah a boral lovang, a ti a. Tin, chu thu chu a sawi zawhin chhang a la a, mi zawng zawng hmaah Pathian hnenah lawmthu a sawi ta a. Tin, a phel a, a ei tan ta a. Tichuan ani pawh thlamuang takin a awm a, chaw an ei ve ta a. Tin, lawnga mi chu Kan zain 276 kan ni a. Tin, an eikham chuan buh chu tuifinriatah an paih a, lawng chu an ti zang deuh a, lawng chhiat thu. Tin, ni a chhuah chuan khawmual chu khawi lai nge a nih an hre lo va. Nimahsela, khawili tengsawl emaw tiaupho nei an hmu a, chu mi chungah chuan an theih chuan lawng chhuah tir an tum a. Tin, thir chakai thlunna te chu an zai chat a, tuifinriatah an hnuchhe a. Chu mi rual chuan kar herna phuarna te chu an phelh a, hmalam puan zar chu thli chhem tur ziain an hnuk chho va. Tiaupho chu an pan ta a. Nimahsela, tuizangkhauh pahnih intawhna hmunah kan lut hlauh a, lawng chu lei an sut tir ta a. Tichuan, lawng hnar lam chu a tang ta tlat a, tih chet zawh lovin a awm reng a. A mei lam erawh chu tuifawn a nasat avangin a kehsawm tan ta a. Tin, sipaite chuan mi tangte chu tihhlum an rawt a, chuti lo chuan tui hleuh kaite an awm ang a, an tlan bo vang tih an hlau a. Nimahsela, sipai za hotu chuan Paula chhanhim, Paula chhanhim a duh a, an thil tum chu a khap a, tui hleuh thiam apiang tui finriatah a zuang thla a, khawmual lo kai hmasa tur leh midang chu a then thingphek chungah te, a then lawng bungraw dang chungah te kai turin thu a pe a. Chutiang chuan an zaiin khawmualah him takin an kai ta vek a. Bung sawmhnih pariatna, Meliti ram an kai thu. Tin, kan kai zawh chuan thliar kar hming chu Meliti a ni tih kan lo hre ta a. Tin, Awzemi ten khawngaihna menin min khawngaih lo va, ruah a lo sur avang leh a vuah avangin mei an chhem a, kan zaiin min lo lawm a. Tin, Paula chuan thing tel khat a fawm a, meiah a tuah a, a sat avangin rul a lo chhuak a, a kutah a chu a, a bet ta reng a. Tin, Awzemi te chuan rannung a kuta inkhai reng chu an hmuhin, He mi hi tualthat a ni phawt e, tuifinriat atangin tlan chhuak mah sela, Phuba Latua chuan a nun a awih tawh lo a nih hi, an ti a. Nimahsela, ani chuan rannung chu meiah a thing thla a, engmah a ti lo va. Anni erawh chuan a vun emaw thawk leh khata thi a a tluk nghal a vun emaw thawk leh khata thi a a tluk nghal emaw an ring a, rei tak an nghak a, engmah a ti lo tih an hriat chuan an rilru an lam let a, Pathian a nih hi an ti ta zawk a. Tin, chu mi hmun kiangah chuan chu mi thliar kara lal ber a hming Publia ram a awm. Chu mi chuan min lo lawm a, ni thum lawm takin min thleng a. Tin, Publia pa chu khawsik leh santen veiin a lo mu reng a. Tin, a hnenah Paula a lut a, a tawngtai a, a chungah a kutte a nghat a, a ti dam ta a. Chu chu a tih zawh chuan chu mi thliar kara midang na nei apiang chu an lo kal a, an dam ta hlawm a. Chu mite chuan nasa takin min chawi mawi a, tin, kan kal dawn chuan kan chak khai apiang lawngah an dah hlawm a. Meliti atangin Rome an thleng. Tin, thla thum chinah a hming Phir, Alexandria khawlawng, thlasika thliar kar a awm tawh. Chu mi lawngah chuan kan kal ta a, tin Surakus khua kan tlawh a, chutah chuan ni thum kan cham a. Chuta tang chuan kan kal kual a, Rezon khua kan thleng a. Tin, ni khat chinah chhim thli a lo tleh a, a tuk leh ah Puteoli khua kan thleng leh a. Chutah chuan unaute kan hmu a, an hnenah ni sarih cham an min ngen a. Chutiang chuan Rome khaw lam Rome khaw lamah kan kal ta zel a, tin unauten kan chanchin an hriat ve leh chuta tang chuan Apia dawr leh khual buk pathum chin chinah min hmuak turin an lo kal a. Paula'n chu mite chu a hmuh chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi a, a muang ta a. Rome khuaah Paula. Tin Rome khua kan luh chuan Paula chu a vengtu sipai hnenah amah chauha awm an phal a. Tin ni thum chinah Paula chuan Juda te hotu deuh apiang a ko khawm a. Tin an rawn inkhawmin an hnenah, Unaute u, mi zawng zawng leh min thlahtute dan chungah dan chunga engmah ka tih loh pawhin Jerusalem khua atangin Rome mite hnenah min tan tir a ni. Tin, anni chuan min chhan min chhuah chhalh zawhin thihna khawp meuh ka chungah engmah a awm loh avangin thlah min tum a. Nimahsela, Judaten chu chu an hnial avangin Kaisara hnena thlen lo thei ka ni ta lo va, nimahsela ka chite hekna nei a tih ka ni lo ve. Chung kawngah chuan nangni hi hmuhah leh biak atan ka ko cheu a ni. Israel-te beisei ka ṭawmpui avanga he khaidia thibun ka ni si a, a ti a. Tin, anni chuan a hnenah, I chanchin Judai ram ata lehkha tein kan hmu lo va, unaute Tu tumahin heta lo kalin i chungah thupawi engmah an puang hek lo, sawi pawh an sawi hek lo. Amaherawh chu he pawl hi ram tinah sawi chhiat an ni an ni si a, nangin engtin nge i ngaihhriat kan duh e, an ti a. Tin, ni an tiam a, chu mi niah chuan a thlen inah a hnenah mi tam tak an lo kal a. Zing atanga tlai lam thlengin an hnenah chu thu chu a hrilhfiah a, Pathian ram chu a hriattir a. Mosia dan lehkha thu leh Zawlneite lehkhabu thuin Isua lamah anmahni a thlem a thlem a. Tin, a thenin a thusawi chu an ring a, a thenin an ring lo va. Tin, an inngeih ta lo va, Paula'n thu kam khat a sawi zawhin an kal chhuak ta a. A thusawi chu hei hi a ni, Thlarau Thianghlimin Zawlnei Isaia ka an inthlahtuten ka an inthlah inthlahtuten hnena a sawi kha a dik ngawt mai. He chite hnenah hian va sawi rawh. Beng zawngin in hre na anga, a ngaihna erawh chu in hre tawp lo vang. Hmuh zawng in hmu na anga, hriat erawh chu in hre tawp lo vang. He chite thinlung hi a lo chawlawlh ta a, an bengte a lo ngawng deuh va.